Chibai ule, vawiin hi August ni 23, 2022, thaw leh ni nia. Kata Township, Buanbue kawng khuaah sipai 34 an thi a, jet fighter atangin an sipaite mi pariat an kap hlum. Sagaing Region, Kata Township chhak lam, Buanbue kawng khawluia Military Council, Nga U Battalion 121 te inkulhna chu nimin August ni 22, zing dar nga leh a chanve vel khan KIA hnuaia Kachin pdf Battalion 12 na te, Kata Township pdf te, Township leh Local pdf tangkawp Alliance Force ten an kap a. Darkar hnih chhung an inkah hnuah Military Council sipai te hi khaw chhunga hual ben nih tlat avangin Kata khawpuia sipai Battalion 309 na ten Iyawari luipui ral lehlam atangin an kahpui a. Chumi hnu chhun dar 12 leh a chanve vel khan Mitchina khawpuia sipai jet fighter pahnihin rawn pui ve lehin bomb an thlak tih hriat a ni. Leilama inkana chanchin, tualchhung mite leh ral hmatawnga kalte sawi dan chuan Military Council lam hi mi 34 an thi a, jet fighter atanga bomb an thlak chu an pawlte awmna hmuna tlak avangin sipai pariat an thi. Sipai thi te ruang hi chawhnu dar hnih vel khan Buembuak kawng khua lawngchawlhna hmuna lawng pakhatah chek vuam an phur chhuah thu hriat a ni. Kata Township pdf thupuangtu sawi dan chuan kan inkahna Buambuai khua hi khaw hlui zawk a ni a, a hma atang tawh khan he khuaah hian mipui ten khawsa ngam vak tawh lo. Zing dar nga leh a chanve atangin kan kap tan a, inkah chhung chu darkar thum leh a chanve chhung vel a ni ang. Sipai te chu kan hual beh tlat avangin Kata khawpui sipai camp atangin 120 mm in an rawn kahpui a, jet fighter atang an pawl ten kah kha kan rin dan chuan khawpawnah pdf ten awm ringin Pdf te lo chang a, khawpawn a biru. An sipai te chu pdf te emaw tiin bomb an thlak a, chutah chuan mi pariat an thi. Khawchhunga lut sipai te kha an vaiin 48 an ni a, lawngah khan sipai nungdam paruk chauh an chuang tih a hmuna awm ten min hrilh. Ui cho thi zat chu 48 an nih chu. Vawiin chu kan siam chawp bomb thawkna chi ui cho rual kan khilai ta nih kha tiin a sawi ve bawk. Karen State leh Sagaing Region-ah sipai 17 thiin pdf lam pawh mi panga an thi. Karen State, Myaore leh Wale inkar kawngpeng thuam thum bula security a duty Cobra operation te awmna hmun chu August ni 22 zing dar kua leh a chanve atanga tlailam dar nga thlengin ramri pela luh tum firfiak sipai ten ralthuam lianin nasa takin an kap a. Chu inkahnaah chuan Military Council lam sipai pakhat a thi a, Cobra Operation lamah pawh mi pakhat thiin mi pathumin hliamna vak lo an tuar a, Military Council lam hliam tuar zat erawh an la hriat thei rih loh thu Cobra Operation ten thuchhuah an siam. Chutiang bawkin Sagaing Region, Kambalu Township, Hmawtaw khua atanga chhuak firfiak sipaite leh Pyusaw thi pawlte chu nimin August ni 22 khan Pdf Suebo District Battalion 12 na ten drone a bomb thlakin an bei a, Pyusaw thi pawl mi pathum thiin pakhatin hliamna taka tuar thu NUG Defence Ministry chuan thuchhuah a siam. Chu bakah Thi Chain Township, Ye Phyu Lian khaw bulah pawh sipai leh Pyusaw thi pawl te Kata District pdf leh Thi Chain pdf ten an kap a, sipai sawm an thi. Pdf lamah chuan mi pahnihin hliam an tuar a, an inkah hnu hian sipai te chu Ye Phyu Lian khua lutin chenna in an hal a ni. Chu bakah Sagaing Region, Indo Township ah pawh August ni 20 ni khan Indo atanga Thi Chain lama kal tum firfiak sipai force 50 vel te chu KIA te, pdf leh LDF tangrual ten zing lam dar kua leh chawhnu dar hnih khan tum hnih an kap a, Military Council sipai paruk thiin tangrual pawl lamah pawh KIA lamah mi pakhat, pdf lamah mi pakhat, LDF ah mi pahnih, an vaiin mi palian thih thu Indo Revolution, RI te hnen atanga hriat a ni. Kata Township, Changwah khuaah Minhla KPDF te leh Firfiak sipai IB 12 na te vawi hnih inkapin sipai panga an thi a, Phayusaw ah pawh inkahna chhuak lehin thi an awm leh nual. Sagaing Region, Kata Township, Changwah khuaah Military Council sipai IB 121 na leh Myohla KPDF te chu August ni 20 khan tum hnih an inkap a, sipai panga thiin hliam an awm nual thu Myohla KPDF lamin thuchhuah an siam a ni. Iyawari Luidunga security lak tuma thawk chhuak firfiak sipai Changwah khua atanga force 80 vela operation nei te chu KPDF lamin kawng lakah lam bunin tlailam dar nga leh minute 20 vel atang khan tum hnih an lo kap a. Firfiak sipai lamin laipui an kah let vak avangin min chang kawng khaw chhunga civil mi pakhat an kah fuh thu hriat a ni. Chutiang bawkin August ni 22 pawh khan Karen State, Phayusaw Township, Ṭhipawhsaw khua leh Ṭhitawku khaw inkara operation nei firfiak sipaite leh Karenni ṭangrual pawl sipaite inkarah inkana chhuakin sipai lamah thian awm nual a, chutiang bawkin Luaikaw pdf te, Karenni Army te, KNDF te, Central Region Special Operation pawl leh Central Region Battalion 1101 ṭangrual pawl lamah pawh hliam pahnian awm thu hriat a ni bawk. Sagaing Region leh Tanintharyi Region-ah Military Council sipai ten beih tawkin 46 an thi. Sagaing Region, Khin U Township, Madaunghlah khua inkhuar firfiak sipai te chu tualchhung pdf pawlin August ni 20, ni 14 leh ni riatah ten kap a, sipai panga ai tlem lo an thih thu Khin U pdf ten an sawi. August ni 20 chawhnu dar hnih vel khan Khin U Township, Madaunghlah khua chu Khin U Township leh Alliance Revolution Force, LDF, pawlin hmun li ah ṭanhmun siamin drone hmangin bomb an thlak a, lei lamah silai siam chawp, Mytel 60 mm leh silai te hmangin hnaihchilh takin an kap bawk a, sipai pangan thih thu hriat a ni. Minute 40 vel an inkah hnu chuan mipui vengham tu pawl lam chu himdam takin an tawlhsawn leh thei a ni. Chutiang bawkin Tanintharyi Region, Thawe leh Kaleng Aung kawnga Kanpo Police Station atanga chhuak sipai motor pakhat chu August ni sawmpakaw zing lam khan tualchhung pdf ten an kap a, Police Deputy Sergeant pakhat telin pahnih an thi a, palian hliam thu hriat a ni. Chu inkahna hmuna awm motor a chuang Police leh Pyusawthi thi pawl te chu Kanbo Defence Force, KBDF, leh Thawe People Liberation Force, TPLF tangrual pawlin an bei a, an lamah erawh thi leh hliam an awm lo thung. Chutiang bawkin Sagaing Region, Yinmapin Township khawhal chhetu firfiak sipai te chu tualchhung pdf pawlin August ni 17, ni 19 leh ni 20 khan silai lian leh sniper hmangin an kap a, sipai palian thih thu hriat a ni. August ni 20 khan Kapaing, Tingkawng khua atanga Pangwah khua chu Military Council sipai ten luhchilh leh tum an awm laiin tualchhung pdf lamin sniper hmangin an kap a, pahnih an kap fuh a, chumi hma lawk pawh chuan sniper hmangin an lo kap hlum tawh bawk a ni. Chutiang bawkin Sagaing Region, Kani Township, Kin khua inkhuar sipai ten chhuah dawnin tualchhung pdf pawlin an kah thu hriat a ni. August ni 19 chawhma dar sawm leh a chanve vel khan Kin khua chu helicopter hmanga bei a ni a, chutih rual chuan pdf tangrual pawl lama DEMO Division te, MPDF te, Mahuia Wild Tiger Battalion te, CDYH leh Tangrual Alliance pawl hrang hrang te nena inzawmkhawm pawl te chuan Aukin khua leh Thetkin khuaah hmun pawimawh te an bei a, chu khaw tana beihpui thlaktute chu chung tangrual pawl te chuan an duh anga che thei lo turin Khawchhung chhuahsan turin an nawr nasat hle thu hriat a ni. Chutiang bawkin Sagaing Region, Kawlin leh Kambalu Township-ah August ni 18 zan dar riat vel atanga firfiak sipai leh tualchhung pdf te inbeihnaah sipai 30 vel an thih thu Kawlin Revolution, KR, pawl hnen atanga hriat a ni. Chutiang bawkin Sagaing Region, Mungyua Township-a Hangyong Phiupin Police Station chu August ni 21 chawhnu lam atangin tualchhung pdf ten an bei a, sipai panga vel an thih thu Royal Dragon pawlin thuchhuah an siam. Chu Police Station chu a tir lamah Dragon Force pawl leh Aung San Force pawlin an bei hmasa a, chutih laiin Dragon Force lamah sipai pahnih an hliam a, silai magazine pathum vel an chan bawk thu hriat a ni. Twante Township General Administration Office-a committee tura kal, Military Council te ruat, Ziphiu kawng khawlal, Khingyuan leh Inzalal te chuanna motor haw lam kah niin mi paruk an thih thu tualchhung mite leh sipai lam source thenkhat atanga hriat a ni. Rangoon Region, Twante Township General Administration Office-a Venglal te committee tura koh vek niin motor hire a kal Military Council te ruat, Ziphiu kawng khawlal Khingyuan-a te, Inzalal Emin-a te, In Zalal Winzua te, In Zalal Tanthia leh In Zalal Sengluina te chuanna motor chu Tawento khu bulah ralthuam keng pawl ten lo changin an kap a. Venglal Khingyuna telin In Zalal mi pathum an thi a, In Zalal Sanluina'n hliam a tuar a, motor driver leh kawnga kal bike khaltu mi pakhat pawh kah fuh palh niin an thi tih hriat a ni. Tualchhung mi pakhat sawi dan chuan inkana thlenna hmiak kan ta piang thuam bulah sipai leh police an tam khawp mai. He hmunah hian ralthuam keng pawl ten motor nen lo changin an kap a, an kap nasa khawp mai. An kah zawh ve leh an motor chu tlan chhuak nghal tiin a sawi. Tunah hian Renguna Tuande Township te, Insein Township te, Hlaingtaya Township te, Dalah Township piang thuamah te leh khawpui chhuahna hmunah te. Sipai leh Police ten Security tikhaw an check uluk hle thu Rengun kin thauh pawl te hnen atanga hriat a ni. Mi paruk te than nih chungchanga Twenty Guerrilla Force te thuchhuah danin vawiin a thi mi paruk te khan Military Council ten thuneihna an pawng lak hnu February ninga ah Twenty khawpui LIB sawmsarih ah firfiak sipai thenkhat kova mipuite an rikrap tir avang leh sum an hmuh theihna tura sipai te kova pdf te man tir tum an beih fo vang te, khawchhunga chena in thenkhat sipai ten kawh hmuh thin avang te, pdf te hual ben nih theihna tura an lo ruahman sak thin avang te, kum sawmruk mi U Chaw chena in leh address kimchang an lo report avang te, Puithiam sikula sipai te kova an ei leh in tur an lo buatsaih sak thin avang te, sipai ten khua an hal hnua an chhuahsan leh dawn laiin sahimna zawnga tlanchhia mipui lam anga lem changa sipai te an inhrohsak khum der thin avangin keini Guerrilla Force ten hma kan lak tur thu thuchhuah kan lo siam tawh a. Nimahsela kan thuchhuah ngai pawimawh lova a hma aia nasa zawk a, nitin tualchhung mite mana an sawisak thin avangin loh theih lovin hma kan la ta a ni tiin thuchhuah an siam a ni. Matteia a operation nei firfiak sipai te chu bomb a beih niin pathum an thi a, Kania pawh sipai pahnih an thi. August ni 21, chawhnu dar hnih leh minute sawm vel khan Tayet Kain leh Ziu Phiu Pian khaw inkara landmine tih puahna ah sipai pathum an thi a, hliam an awm nual thu Demon Revolution pawl hruaitu pakhatin a sawi. Chutiang bawkin Sagaing Region, Kani Township, Pekin khaw bulah tualchhung pdf pawl leh Military Council sipai te chu August ni 21 tlailam darli vel khan an inkap a, sipai pahnih an thih thu hriat a ni. Pdf lam chuan inkahna chu rei lo khawp mai, sipai lamah pahnih an thi a, keini lamah chuan tumah inhliam pawh kan awm lo. Keimahni pawl pakhat chauva thawk chhuak kan ni a, kan inveng rei thei dawn lova, Kan tawlhsawn leh nghal vat a, hemi chungchangah hian khawchhung mite chungah ngaihdam kan dil e. Ralthuam nei tha, khawchhung lama awm pdf pawl ten min rawn tanpui turin kan ngen duh bawk a ni tiin an sawi. Pdf ten enthlatu mi pawimawh tak an man a, tlanchhiat tuma lo beih let avangin an kap hlum. Magwe Region, Myaing Township-ah August ni 20 tlailam dar nga vel khan Myaing pdf ten Myaing leh Pakhoku inkar kawngpuiah Military Council lam enthlatu mi pakhat an man a, tlanchhuah tuma lo beih let avangin pdf ten an kap hlum. He enthlatun kah hlum tak hnen atang hian lehkha pawimawh te, GoPro Hero 9 camera pakhat, 4K video camera pakhat, Boya MI microphone pakhat, DJI OM4 pakhat, Spy camera glass pakhat, tripod pakhat, GoPro Hero 9 and 10 waterproof pakhat, power bank, charger, wallet, mobile phone leh camera accessories te an khawm thu Miang pdf ten thuchhuah an siam a. Lehkha pawimawh man atangin he enthlatu hi Chia Inseichi khawpuia Military Council Infantry Battalion 32 ah Captain San Wen Aung a ni tih hriat a ni a. Sipai Lalho awmna Nepiro khawpuia Intelligent te tana mi pawimawh tak a ni tih hriat a ni bawk. Chu bakah Captain San Wen Aung hi Chia Inseichi khawpuia Military Council Infantry Battalion 32 ah GPS Lecturer niin Drone leh enthlakna hmanrua te supply a zirtirtu a ni a. Facebook-ah Takhin Chi San Vlog tih account siamin drone leh camera te zuarin a zirtir thin bakah sipai captain a ni tih hriat loh tura inthup a ni a, an man laia thawmhnaw inbel leh a page a thlalaka inbel thawmhnaw te a in an thu hriat a ni. Pdf te sawi dan chuan ani khan drone te, GoPro te zuar thin a, Naypyidaw sipai intelligent te tana mi pawimawh tak a ni. Naypyidaw ah pawh kal fo thin. An man sak te hi a page a zawrh te nen khan a in an bakah a hming pawh an in ang a, a location chiah insaih chi pawh a in ang thlap. He kan man sak te pawh hi a hralh chhuah te hnena a hman dan a zirtir leh tur te a ni hlawm a, a thiamna hmang hian mi tam tak a hip khawm. Kan hlauh tak em em chu pdf ten a hnen atangin drone an lo lei ang a, Drone ah chuan GPS a lo dah ang tih kan hlau a ni. Ani kha drone leh GPS link dan setting thiam tak a ni a, a zirtir thin bawk avangin mi hlauhawm tak a ni thei tiin an sawi. Captain San Wen Aung-a hi kum 2016 December thla khan Pin U Luena Military Academy weekly 58 zir chhuak a ni. Arakan Army AA te hlauvin Military Council sipai ten an camp an chhuahsan nual. Tun hnaia inkahna thlenna Rakhine State, Maungtaw Township chhim lam leh Chin State Paletwa Township ah te Military Council sipai te leh Arakan Army AA te nasa taka an inkah hnu khan Military Council ten ei tur an neih tawh loh vangin an camp an chhuahsan thu tualchhung miten an sawi. Hmingthup mi pakhat sawi dan chuan kan khua mi thenkhat hnenah sipai ten ei tur an inpek tir thin. Phone call in an bia a, loh thei lova pe turin an vo nasa a, ei tur an pek chuan pawisa an lo pe ve thin. He camp hi AA ten an kah thin avangin tun hnu hian sipai ten mipui an be ngai tawh lo. Tuman ei tur an pe tawh lova, kar khat a chuang tawh ei tur an pek lohna hi tunah hian an camp chhungah tuman awm tawh lo tiin a sawi a. AA tena August ni 15 a thuchuan siam dan chuan kar kalta August ni 13 khan Rakhine State chhung hmun thumah leh Chin State Paletwa ah te inkana thlengin Military Council sipai 37 an thi a, an ralthuam an khawm sak. Sipai thi te zingah hian Battalion Commander pahnih leh Major pakhat an tel niin an sawi. Mi ṭeihkhawmi pakhat sawi dan chuan Mount To Township-ah sipai camp paruk a awm a, camp tinah sipai za vel an awm. Ramri vengtute pawh an tel a, an ration supply na kawng zawng zawng dan pin vek a nih takah chuan an camp paruk chu sipai ten an chhuahsan vek tawh tiin a sawi. Hmingthumi pakhatin a sawi dan chuan Chin State, Paletwa chhak lama Military Council Battalion 284 te camp pawh Arakan Army AA ten an hual a, nikum lama an hual ang khan IB 11 pawh awm a, 55 ah phei chuan force an inchhawp bel hman. Mahse Arakan Army AA ten an hual tlat avangin Paletwa chhak lamah hian Military Council sipai ten kal ngam tawh lova, phai ruam lam atanga a chung lama ration an pek theih tawh lo vangin sipai te chu chi leh o khaw lamah chhukin an camp an chhuahsan. No Biu Biu Ha khua leh Teiwa Eng khaw lama sipai camp te pawh a vaiin an chhuahsan tawh a, Battalion 289 leh IB 55 te chu AA ten an la vek tawh tiin a sawi. Gangaw Township chhim lamah Military Council sipai te leh mipui vengham pawl te inkapin sipai pahnih an thi a, sipai ten tlanchhe pahin hmeichhia te manin phaw atan an hmang. Sagaing Region, Gangaw Township chhim lama operation nei firfiak sipai force 60 vel te leh CDF KKG, CDF Zotung, Nagangi Nau, YPDF, YDF, Naphata, PDF Gangaw chhim lam te August ni 22 khan Siaupin khua leh Nongchhang khaw bulah zing dar riat vel atanga chawhnu dar khat thleng an inkap a, chu inkahnaah chuan Military Council sipai pahnih thiin hliam tuar pawn awm nual a, tangrual pawl lamah pawh mi pahnihin hliamna vak lo an tuar tih hriat a ni. Military Council sipai te hian tualchhung mite ran vulh bawng pali thah sakin Siaupin khua chena in pathum an hal a, mahse kan ral hmain tangrual pawl lamin an thelh mit a. Siaupin khua hmeichhe thenkhat chu sipai ten manin an hruai a, Siaupin khua leh Pia khaw inkar leh an pelh hnuin phaw atan an hman hmeichhiata chu an chhuah leh tih hriat a ni. Firfiak sipai te tlanchhiat san sipai pahnih te chu an ralthuam ken te nen KNDO hnenah an inpe. Min au hnai kaihhruai firfiak sipai zinga mi pahnih chu ram pawn lama thawn chhuah an nih hnuah KNDO hnenah July thla khan CDM an zawm thu hriat a ni. Chung sipai pahnih te chu Myawaddy leh Wole hmuna operation nei mek sipai ho zinga mi Private Aung Aung-a leh LIB 275 a a kami na ten nia. Anni pahnih chuan MA-1 silai pahnih, MA-3 silai pakhat leh silai mu thahnem tak an hlan tel bawk. Myanmar sipai ten sorkar hnathawk te leh midang te chu zalen taka CDM zawm lo turin a bei chhunzawm zel thei a, chutih rual chuan CDM zawm lo turin veng leh khua hmun hrang hrangah te an vo zam thu leh an phut ve thu an sawi chhuak bawk a ni. Falam Township-ah khum sawmnga len theihna damdawi in a hawng. Chin National Organization, CNO, Health Department huaihawtna in Chin State Falam Township-ah khum sawmnga len theihna damdawi in hawn a ni. He function-ah hian CNDF Commander-in-Chief Salai Peter Thangan kaihruaiin Chin Flag pawt pharin zahna chibai bukna te, ram tana nunna hlantute zahna chibai bukna te, Chin hnam hla te sak a ni a, tualchhung Pastor a tawngtai hnuah inkhawm hi tan a ni. CNO General Secretary Salai William China chuan hawnna thum a hruai sawi a, NUG Health Minister leh ICNCC atanga lawmpuina lehkhathawn chu CNO Joint Secretary tu Salai Joseph-a chuan a chhiar bawk. Suangdawn damdawi intana tawngtai a hlan a nih hnuin CNO Joint Secretary one leh CJDC Secretary Salai Timi Muah ten thu an sawi a, Khawnu leh khawpa aiawhin Pu Chungbawia'n thu a sawi a, lawmpuina thusawi an hlan bawk. Doctor Myo Tua, PDF Kale Commander-in-Chief, Jelly ten thu an sawi a, CNO Health Ministry Secretary Salai Lailian Hmunga'n thu a sawi zawhah tawngtaina a inkhawm tih tawp a ni. Tuna damdawiin an hawn tak hi kum 2021 a CNO leh CNDF te an din atang khan damlo enkawl tan a ni tawh a. Kum 2021 October thla atang khan damdawi in anga cheibawl a ni a, Pdf Kalay doctor te nen tangkawpin hliam nei te an operation a, nau nei te enkawl thin a nih bakah mipuite hriselna kawngah an thawk hlawk hle a ni. Khetten Media in nimin piah August ni 21 a sipai thi zat leh pdf thi zat report a lakkhawm danin Sagaing Region, Swebu ah sipai pahnih an thi a, Mandalay Region, Matteia ah sipai pathum an thi. Sagaing Region, Kani ah sipai pathum an thi a, Sagaing Region, Khian U ah sipai panga an thi. Sagaing Region, Yinma Pin ah sipai pali an thi a, Sagaing Region, Kawlin ah sipai 30 an thi. Sagaing Region, Mungyu ah sipai paruk an thi a, Magwe Region, Gango ah sipai pakhat man a ni. Heti hian nimin piah August ni 21 a sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lak khawm danin Military Council sipai 53 an thi a, Pdf lam thi an awm lo a ni. Khetten Media in nimin August ni 22 a sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Sagaing Region thi Chiangya sipai 10 an thi a, Karen State Myawaddy ah sipai pathum thi in pdf mi pakhat a thi. Sagaing Region Indo ah sipai paruk thi in pdf mi pali an thi a, Rangoon, Twante ah sipai paruk an thi. Sagaing Region, Kata ah sipai 47 an thi a, Sagaing Region, Pale ah sipai pakhat a thi. Sagaing Region, Chaung U ah sipai pali an thi a, Sagaing Region, Mimmiu ah sipai pakhat a thi bawk. Heti hian nimin August ni 22 ah sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lakkhawm danin Military Council sipai 78 an thi a, pdf mi panga an thi bawk a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak thei te chu ni e.